Kehrang kil a thla te intawhkhawmna hun hlimawm Episode ii Vawiin hi January ni thum kum 2022 thawh tan ni a ni a, kan pu Kehrang kil a thla kal zel tu leh fa te inpawh tawn nan hun hlimawm tak buatsaih niin He hun kan hman theih chhan hi a bik takin kan unaupa Masanga Senior EE PHE te nupa, kan unaupa Lalrinzuala Kawlni te chhungkua leh kan unaupa Silalfakzuala te chhungkua inphalna zar a ni tih kan hria. Awle, inchhung lamah hun serh te hmanga hun hlimawm tak kan hman zawh hnuin Chhungkaw ruai kan kil ho mek a ni. Ei siamtu kan unaute, makpa te ho pawh an buain an hah hle ang tih kan ring. Anni zarah tui tak leh tlaipuar takin kan ei dawn a ni. Tin, vawiin hian kan pu ke hrang kil a thlah, kan pi, kan pu, kan pa, kan unau, kan sun tak te kan hre reng a, tun hun te hi hmang ve se kan duh hle. Chutih laiin a la dam ten heng hun kan hmang thei hi Pathian malsawmna a ni tih i hria ang u. Bazar lama kan unaupa kan pu Hrangkil thlah an ni hi kan kungpui ber a ni a tin Serchhip a district huap pawh a mi pawimawh hruaitu eng eng emaw chelh a ni a kan chhuang em em a ni eh vawinia kan programme hman kan pu Hrangkil thlah tena kan hun hman hi eh enge a hlawhtling thawk khat in i hria em kan hlawkpui dawnin i hria em enge i hmuh dan te an sawi ve teh a. Eh vawiina kan thil tih hi. Sum leh pai tam tak pawh seng mah ila a hlawhtlin thlak ka ti a, hei Puma Sanga te zarah te hian kan han ti a nia, tu introduction kan han nei te kha a ka hriat ngai reng reng lo kha an lo tam tawh mai keimahni family ah tikhanin keimahni ah inpawhna thar ih inhmangaihna thar a pian ngei ka ding a, vawiina kan chu eikhawm hian rah duam tak chhuah sela keimahni chhungkua ah inngeihna thar te inhmangaihna thar te a thlen ngei ka beisei a ih vawiina kan thil tih hi hlawhtlin thlak hle in ka hria a ni. Kan unaupa bia kan lawm tak zet e. Aw helai hi helai hi ih kan makpa duhawm ah ke hrang kila thlah te makpa duhawm eh rina. Awm a, enge vawinia kan hun buatsaih hi enge i hmuh dan a programme hlawhtling in i hria em? A hlawhtling khawp a lawm ka ti e, ni e vawiinah hetiang hun tha tak mai kan nei hi Pathian vang a nih rual rualin kan pi leh pu te nangmahni in tan lakna zar te a ni tih kan hriat hian a lawmawm ka ti a, lehlamah chuan hetiang hun hi hunpui kan tih hun rual rual hian neih theih zen zen pawh a lo ni lo a. Mahse kan pui leh pu ten in lo ti a, a lawmawm e, hlawhtling khawp mai kan lawm e. Vawiina hetiang hun kan han buatsaih theih hi a lawmawmin a ropui khawp mai a, a bik takin a huaihawttu Pu Masanga inpekna ropui khawp mai a, ani hian kan ei leh in tur tam zawk hi a rawn tum a, keini phei chuan engmah thawh ve pawh kan nei hlawm lo a midangte chuan. Numa Sawmi te ho, Uma Sanga te ho thahnem ngaihna avangin hetiang hun kan han buatsaih thei hi lawmawm khawp mai a. Hetiang hun han buatsaih hi thil hau au tak tak mai, thil harsa tak mai a ni a, chhungkaw tam takin tih an duh an tih hleih theih loh a ni a. Vawiina hei ka pu te thlah ho inah hetiang kan han tikhawm thei hi a lawmawm hle mai a, hei hian keimahni ho ah pawh inpawhna tha tak mai in unauna tha zawk a siam ngei ka beisei a, vawiinah hian thil a keipawh ka lo hriat loh thil tam tak ka hriat belh nual. Aw hei hi Aizawl lama kan unaunu Zonunsangi, Mami, kan unaupa Masanga, PHE Department-a Senior EE ni mek chumi nupui chu a ni. Kan Pu Hrangkila thlah te hun hmanah hian an tangkai hle mai a, an ni avanga he programme ti thei hi kan nia. Chuan vawiin kan hun hman te hi eng angin nge i hmuh a hlawhtling thawk khatin i hria em? Tin kan introduction atang te khan i hlawkpui i ni inhria em? I ngaih i hmuh dan te an sawi ve reng reng teh le. Aw hlawk hlawk thlak ka ti khawp mai. Tih fo chi ni pawn ka hria, a zawng chhang tlak ka ti. Aw, he hun in han buatsaih a ropui kan ti tak zet a mi inzar an ni e, kan lawm lutuk e. Aw, umm. Aw, tunah hian chaw an dawh mek a ni. He hei, Sawmi, nga rawh vai vai phawt mai rawh, vai phawt mai, keng lak lo em mai. Aw hei hi inpui neitunu Muanpui a ni. Kan fatute an buai hle mai hei kan eisiam tute hi. A helai hi eh kan unaupa tlangval pek a fel tak mai in hei chawhmeh a lo sem a ah enge vawiin kan hun hman hi hmuh dan le. A ropui khawp mai hei mass ruai ai kan theh thei alawm awm khawp mai. Enge introduction ah te khan hlawkpuiin a in i hriat lo te. Eh unau te ho ah hriat thar te nei hlawm em? Aw nei ve hnu lamah sei kan fatu kan buai khawp mai a kan rawn lang tam thei lo ni chhung lamah. A lawmawm lutuk e fel lutuk e. Aw hetiang ti lai hian a chhung lamah hian lo lan tlut tlut a a thenin pawnah chuan dawh mek a ni aw hei aw lan tlut tlut mai a va hlimawm tehlul em. He lai te chuan dawh a chuan lo ei a. Aw helai kan naute ho nula hmeltha deuh deuh. Aw hei chama te. Aw a nuam i ti em? Nuam khawp mai. A hlawk thlak i ti em? Aw. I hriat ngai lo hriat thar te nei em? Nei teuh mai aw. A va hlawk thlak ve. I Rawh introduction kan nei zo chu nain i hming kha ka theih ngei lawk. Mawitea. Mawitea. Aw Mawitea. I a hlawk thlak i ti em? I hriat lo te hriat thar i nei em nang? Aw. Ei cho rawh. Aw tlangval Rinsanga. Aw ta hi ei a ni amahin dawhkan a kil. A hlawk thlak i ti em? Umm. Pui khawp mai. Ei teuh rawh. Aw helai hi Vawiin kan pu Hrangkila thla ten kan hun hman hi hlawk thlak i ti em? Hlawk thlak khawp mai. I hmel hriat loh leh an hming hriat loh te hriat thar i nei pah em? Umm nei nual mai hmel hmel te pawh kan hre thar. Aw ani hi thla te zingah kan pu Hrangkila thla te zingah doctor awm chhun a ni ta doctor kan nei ehh doctor ke Lalramthari Thartei kan nei e kan chhuang tak zet a ni. Aw hei hi ih zai rem mawi zai a nia enge vawiin kan hun hman hi a hlawk thlak in i hria em? Aw hlawk thlak teh reng mai tihian hriat ngai loh ti ila ih aw kan inhre thar a tih a zawng chhang tlak ka ti a tha ka ti lutuk. Aw a ni hi Kesa Kila thla te zingah hei lecturer kan nei ve a ni aw hei hi ih kan unau nu nula Rinmawi te unau an lo awm a eng nge vawiin kan hun hman hi hlawk thlak i ti em i hriat ngai lo te hriat thar i neih phah em? Umm neih phah hlawk thlak khawp mai. Aw ei teuh ru aw eng nge nang i hlawk Eng berah nge hlawk a inhriat? Eh, a inhriat, kan inhre vak ngai tawh lo hlawm te pawh kan han inhre thar leh a hlawk thlak khawp mai. A lawmawm lutuk e. Aw, Kim Kimi, a nuam a nuam i ti em? Aw. Chaw kha i chaw kha i teuh rawh. Nang nuam i ti em? Aw. Chaw i la ei lo mi? Ei lo tawh. Ei kham tawh maw? Aw. E hei hi e kan unau nu ke hrang kil a thlah zinga Kel Mizo Production YouTube channel neitu pa thian nu ania i hmang nuam em? E vawiin i hriat ngai lo hriat thar i nei em? Aw nei e, ka nei theuh mai. A va lawmawm ve a, a va hlawk thlak ve ei teuh rawh. Aw hei hi kan u Hrangkil thlah chhawng te zingah chuan kan u ber a ni. Aw vawiin kan hun hman hi i duh khawp lo vem eng nge i hmuh dan a tha tawk i ti em? A hlimawm khawp mai, duh a hlimawm a, duh aiin hun kan hmang chep a. Duhtu sam lo mai pawh a, a hlimawm khawp mai. Nia tiraw hun a chep mah mah ni. Aw, ei teuh rawh. Aw aw, ei teuh ang. Aw hei hi ih kan unaupa kan fapa Mazuala ania vawiinah Zote Christmas lah kum thar te an zuk hmang a hemi avang hian rawn haw chho a haw chho man awm i ti em a man hlai ti em in rawn haw chho hi. Aw nuam khawp mai a man hla a a tan tirah kha chuanin ka peih vak lo marawh chu hetia a urhsun tak an lo ti hi a ka hmang hi ka lawm. Ka tel chho hi ka lawm lutuk. Ei chho rawh. Aw ei le le. Aw i puar em? Aw puar tuk. Enge vawiin kan hun hman hi a hlawk thlak in i hria em? I hriat ngai lo te hriat thar i nei em? Hriat aw hlawk thlak khawp mai. Aw hei hi kan unau nu Matluangi nichina kan biak kan kawm tak Pi a nu thiannu kha nia bazar lama khan inpui an nia an ni hi engkim a khan engkim an ni eng nge vawiin kan hun hman te hi ih a hlawk tlak in a hria em i hriat ngai lo te hriat thar te i nei em eng nge vawiin kan hun hman a hlawhtlinna a ni a hriat han sawi ve reng ang che. A nuam khawp mai eh chhungkhat inhmu ngai lo te kan han inhmu khawm a nuam tak a ni a hlimawm bawk a tih zel chi ni e ka lawm e. Aw ei teuh rawh. Vala hei hi AOC a kan unaupa kan tupa ania ih vawinia eh ke hrang kilo thla kan pu ke hrang kilo thla hun kan hman hi a hlawk thlak in i hria em i hriat ngai lo te hriat thar te i nei em aw hlawk thlak khawp mai i hriat ngai lo hriat thar te i nei phai em hre teuh mai aw. Aw kan hnem sa dawn nia. Aw. Ei tur aw. Aw hei hi Serchhip chuan Mari veng kan mak pa duam tak a ni. A vawiin kan hun hman kha enge a hlawk thlak chu ni hria em? Program program tha tak a ni a, thil zawng chhang thlak tak a ni. A nachang kan hria kha a ropui ka ti khawp mai. A i hriat ngai lo te an hriat thar te i nei i nei tam phah em? Te reng mai a a hran pa khatia min rawn hmelhriat leh ka hmelhriat te pawh kha helai chhung leh khat ten lo ni fur mai a thian chhang a ka lo hmelhriat te pawh hnai tak tak khan lo nia hei a hlawk thlak khawp in ka hria. Aw a lawmawm lutuk e helai hi makpa duam makpa rangkachak kan ti thei ang chu. Pi Bia awm a, hei fatu in a buai hle ni ni pawh vawiin kan hun hman hi i ha hle in kan ring a, a hlawk thlak i ti em? Hlawk thlak khawp mai aw, a tawk mai tikhan. A i hei in siam sa puar takin kan ei dawn a ni hi. Aw helai hi ah kan pu ke hrang kila thlah te makpa makpa rangkachak kan tih kha a ni hei pu faka a nia ani hi eh P W D department J E a ni ani hi kan kungpui a ni he hun kan hman theih chhan te hi an ni chhungkua an ni nupa vang a ni le vawiin ni kan hun hman kha a hlawk thlak in hria em. Hmel hriat loh unaute hriat thar te i nei em? Aw e hlawk thlak khawp mai hei Hetiang hun hi kan hmang lo ang tih a hlauhawm khawp mai. Helaiah kan fate pawh an mikhual an zum zuk a, chhungkhat kal khawm tur kan ni chung pawhin an kal mai ngam lo a, eng emaw khual deuh tura an inngaih avang khan an intur hram hram a tih hian hei vawinia unau an inhmu khawm a nia thil tha tak a ni e umm. Aw le lawmawm lutuk e. Aw eng aw introduction kan nei zo cho nai ni ming ka thei le tlat. Nunsanga Lalmama an tih thin kha. Lalmama Lalmama aw hei hi kan unaupa kan ni kan ni tupa a ni kan ni te atanga kan tute an ni aw vawiin kan hun hman kha hlawk thlak in a hria em unau te han hriat thar te i nei em? A, nuam deuhin lo hmang ro, hetiang inhmuh khawm hi a khat a nia, hlim takin lo hmang zel ro. Hriat thar te nei pha nual em? Eh, ka hriat thar vek an ni zawk a ni. Aw, puar deuh nei rawh. Aw, inchung lamah te hian ei an awm a, kan chho ang. Aw he lam inchung sangah te hian ihh ei an lo awm a aw hei hi ah kan bazar lama kan unau nu zai thiam hle mai kha kan programme a ti hlawhtling a min ti hlim a ni vawiin kan hun hman kha eng nge i hmuh dan le hlawk thlak in i hria em? Hlawk thlak a nuam ka ti lutuk kan ti lovang tih hlawm khawp mai nuam khawp mai. A zai pawh i lo la zai thiam hlet hlet hle mai kha i nulat lai ai mah khan i zai thiam a ni aw a hlawk thlak tiraw aw puar deuh in aw Aw helai hi bazar lama kan ah inpui a ni aw ni chhungkua hi kan engkim an ni ve a aw vawiin kan hun hman kha eng nge ih i hmuh dan nuam i ti em? Nuam ti lutuk mai hlawk lutuk kha kan in hmelhriat phah a chhungte pawh kan inhre tawh mang lo a hetiang tih ni khua hianin kan inhriat pawh phah kan innel phah bawk a tha ka ti khawp mai. Unau ho ah hriat thar in neih phah nual maw? Aw neih phah nual mai aw a lawmawm khawp mai. A hlawk thlak a nih chu aw puar deuh in aw. Aw helai hi hei hi pek a eh paragliding pilot. A ni, ani hi chhuan awm hle mai a, khawvel huap pawha pilot ni thei a ni tawh a. Vawiin kan hun hman kha a hlawk thlak i ti em? Aw a nuam ka ti khawp mai. Hriat thar, i hriat ngai lo hriat thar te i nei em? Aw nei ve nual mai. Aw hei hi ah kan unaupa Madai a ni a, kan pu ke hrang khi la thlah te zinga. Ke Lalnema fapa a ni. Aw, vawiin kan hun hman kha eh eng nge i hmuh dan? Kim chang takin han sawi reng reng tih i hmuh dan a kha. Nia, a lawmawm e. A hlawk thlak ka ti khawp mai a vawiin chu. Hetiang ngaihtuah chhuak tute an fak awm ka ti a, tin engmah a senso tum hnial lo tu Pu Masanga, kan U Masanga, te nupa Mami nen an nupa chungah lawmthu kan sawi tak tak a a lawmawm ka ti a hei chhung leh khat te ah kawt laiah pawh inpel deuh ngak ngak thin inhre mang lo te kan han inhmu khawm a a hlimawm kan ti a a hlawk thlak ka ti khawp mai vawiin chu. Aw vawiin eh kan hun hman chu hei eh veng chung. Hmun lun lai a ni bawk a hei ah keimahni kan pu ke hrang khelh thla te pawh kan thahnem hle a chutih rualin helai hi volleyball court tual tual hi volleyball court a ni a tian volleyball beng hi an awm reng bawk a vawiini hi a boruak nuam em em a mi kan thahnem ang reng fu a ni. Aww helai hi eh kan unaupa Masanga te chhungkua in an lo kil vei a nih hi aw hei tinge engmah rawh aw hei hi Lalremruatsanga aw Lalremruatsanga i van fel tak em a nuam a nuam i ti em aw aw hei hi kan unaupa. Masanga te nupa chhungkua an ni a an ni hi he kan hun hman a kawng engkim ngaihtuah tu sum leh pai engkim ngaihtuah tu an ni a an ni zarah chawhlui kil ho na te inhmel hriat tawn na te hlim takin vawiini ah kan hmang thei a ni. Enge vawiini kan hun hman kha i hmuh dan a hlawhtling thawk khat in i hria em i duhthu a sam lo vem? Duhthusam aina tha in ka hria. Tun ang hun chep tak mai a heti zat kan han inmukhawm thei a, unau inhrechiang tawh mang hlei lo te, inhriat har tak tak te, inhriat thar lehna tura Pathian hun remchang min pe ropui ka ti khawp mai, a lawmawm hle ka hria. A lawmawm e, tiraw hei i Pathian leh inzarah hun hlimawm tak kan hmang hi a lawmawm a ni. Umm puar takin ei ru aw aw ruai theh kan rem tawh a kan zo a aw helai hi kan u kan u biak sawmi awm a vawiin kan hun hman kha enge a hmuh dan a hlawk thlak i i ti em? Hlawk thlak ka ti lutuk. Lunglen thlak bawk si, Hranghlui ten ngaihawm lutuk, awi lung a leng thar uar uar, a ropui lutuk, a lawmawm lutuk. Chaw te ei puar maw? Aw ei puar e, ka puar khawp mai. A lawmawm lutuk e. Aw hela inpui nghak tunu hi vawi kan hun man kha enge i hmuh dan a hlawk thlak i ti i ti em? Nge min ti buai neih nuaih te i ti? E a hlawk thlak a ropui a nuam ka ti lutuk kan ti lovang tih hlauhawm khawp mai. Unau te ho han hmel hriat thar te nei phah em? Aw nei phah e, ka hriat ngai lo ho hei ka hre nual mai. A lawmawm e. Aw hei hi ih kan unaunu Zote atanga vawiin a rawn thleng chho a nia ih kan Mazuala aw Maruata thiannu a ni vawiin kan hun man hi a hlawk thlak i ti em Zote atangin an lo kal a rawn kal man a awm i ti em. Umm a nuam a tawk a nun hmangin nuam khawp mai. Unau te han hmel hriat thar te nei phah ve em? Nei teuh mai ka hriat tam phah khawp mai. A lawmawm lutuk e. Aw helai hi ih kan unau nu kan pu ke hrangkil a thlah te zinga kan palal nem a fanu a nia an ni hi chuan Marian awm a ni hi kan chhung em em nurse a ni a. Serchhip eh hospital ah a thawk mek a ni aw vawiin kan hun hman kha nuam i ti em i hmuh dan te an sawi ve reng reng tel e. Nuam khawp mai vawiin kan hun hman hi maw a huaihawt tu te pawh an ti tha ka ti a bik takin u hminga te an inpek na ropui a nuam ka ti lutuk e. A lawmawm lutuk e. Lam ro lam ro lam vek tur. Aw naupang pualin aw naupang pualin sweet an vawr aw naupang pualin sweet sweet an vawr a ni aw aw helai hi an tunu Rintei a awm a vawi kan hun hman hi a hlawk thlak i ti em hmelhriat a unau te i hriat lo hriat thar te i nei em. Aw nei nual mai aw. A nuam a nuam i ti maw? Aw ti lutuk nuam lutuk. Aw in hre zel tawng u aw. Aw le aw le.